Carlosian kumsang ni somni kuma thil thleng CCTV camera ina alo record fo hi social media platform lama hian aron posa he thil hi San Ramon khua Bolivia khopui Santa Cruz atanga KM za somthum vel setala a thil thleng ania zandar somle mini somni chawvel ani towa kotler re tak mai lir theile mi hring vei wak po tuma an omlo lai hian he thil danglam le mak tak mai hi aron thlenga 2:40, ahí estoy yo. Ahí clarito se ve una formita y que ella está caminando. Aparece de ella abajito. Esto está grabado por mis cámaras de videoseguridad que dan hacia la calle. Fíjense cómo camina y yo estoy ahí, ¿no? Yo estoy ahí viendo, lo estoy hablando por teléfono, lo estoy viendo. Y estoy quedándome queriendo grabarlo, pero no puedo. Y se mete a la casa. Lleva como un poncho. Lleva como un poncho, lleva un chulo. Miren cómo camina. Es como si fuese un niño. Miren cómo camina, lleva un chulo, miren cómo camina. Y se mete a la casa de la vecina, y ahí desaparece, le pierdo la pista. No pang ni om tak thil te tak te toy tak mai hi kong puire tak mai a hian aron chepheya om dana tang reng reng hian mi hring ani lo ti a chiang veu maya thil nung makle danglam tak chu ani phot mai ko thlang lama khuan heteng ang mi te danglam bik tak hi el duende ti in an lo soi thin ani oma an thon thu vela po mu tur le hriat tur a om nual ani ome thla ramhoi lampang chu ni lem lo ma se han muta thut mai la chu mu thiang lo kan mutai mo kan ti mai thei ani mi zote zinga po mi te danglam bik tak mai ramhnoya an mu thu hriat tur lo om ve fo to thina thil lem sakli ani ngot chu ani lo ti a chiang reng mai chung ko pakhata leinan hnai tak tak te chu Hlauhawmin hun poimo tak mai chu an hmang tlanga no pang ho chuan nuam an ti in an in fiama hetia in fiam lai hi an thil mu wang chuan lo nana satakin aron tuam zui ta ni he thlala tu hian thil fu zan lo thil engamoni tak chu a omni chuan a hretlat maya thina hian chungkua atike darvek theya chu tiang bokin a hma zong ain chungkua atipum khat thei bokani anni hopo hi chungkhata piber boral na chuan atipum khat zual sau maya kumtin mai a boral chama chuan Hlauhawmin hun an hmang thina kumsari zet mai aliam hnu poin an la chun zom zela hetianga chungkua Hlauhawm ta fo chu no pang ho chu anin poin nuam chu an titlang thei hle maya in fiamin in biruk siak na te chu an neya hetia thlala tu in a thian te a zon pa a thla alak lai hian he thil hi alo la fu tatlat maya今ちょっと待てよちょっと待ってよ今見えたぞどこだこっちどこですかどこかなあ、ここかなこっちかな手であ、いないa unaw te zingami ni om tak chu ron kukin ava en chu tui mo de hian bang phen atang hian
arun bi lai hi avala fuwa avapan nei lai po khan ke pen thom ni om tak ring lutuk lo hi hriat thein alo oma ma se tu ma ava mutlat lo ati ratanga achung rin lama lo na alo nei sa deuh to nen lungphu deuh dup dup chung chuan a om towa eng thil lo omin nge lo muak zelang ilo thlir teang見えた。こっち。あ、ここかな。いそう。ここらへん。どこかな。あれ？いない。あれ？どこ？あれrum thom ni om tak alo oma rum thom ni om tak riat nu lok hian bang ong tang hian tuimo hian aron bia chuta rang tak chuan bang ong lampang chu hongin achung chu a ena heti lai tak hian he thil hi arun thleng leya いない。いない。あれ？どこ？あれ？achung hi alo chepin han bik bo na tur alo om reng reng lova chuta chapa a u nau te ho chu a hnung lampang atang chuan an rong kal khom le vek mai boxi ya tu chunge kha no pangkha ni tang le an soi zel danin a pi boral ta khan phir pui nein kumsari mi lek ani lain a borala chu a pi phir pui no thla te po chu ani du mel viau mai voi ni lai mai alo la fu ani ya thil satli rangot chu ani lo dewani Franco TV hian darkar sari zet mai kal ngai Argentina ram chung mun fal taka menson roi to tak mai le tri bai zet mai hun hi atlowa he mansona hian nupa hosa zet mai te chu chengin an hlim thin hle maya ma se nu dewa chuan an pa zo hian an nu chu uire sanin an nu thin rim hian an pa hi rap thlak tak mai chun ti hlumin ama po hi an nuwa ain ti hlum zui ve tabokani an nu pa thla ha dam theilo te chu he mansona hian an lo om tareng ni in an soya huninga mo chen aliam to nu po chuan heng thil te hi ala dang lam lo ni chuan an soyani eng mo chen apan nu chuan Franco hian a hmun hi thlengin a hmun hi a falin a rei in a rapom sa hle meya ati ratang hot po chuan lo mai le zam mai chu a oldu khopang khoyamolai tanga ron bi tu ang tlata hriat na te chu put a ol hle ni in Franco hian a soyani ilo thlirang I need you to talk to me, Dolores. I don't know who else is going to come here to talk to you after me, because this place is in the middle of nowhere. Oh, that came from upstairs. That legitimately just came from upstairs. Listen. Oh. I can understand that you're probably pretty upset, Dolores. Or Jose? Is that you? Hi. Franco hian helai muna thla chu ron in hriatir tur chuan an tia
chumi hnu deuh lok chuan in chung lama hian thawm hi ron awmin an ngai thla a amero chu thawm la chu a om chun zum le to reng lova the me re tak chuan a re tlok mai ani thil engmo tak chuan a ron thli thlai ni chuan Franco hian a hria a eng thil nge thleng zel I lo thlir teang All your energy from me, okay? I need you to tell me what is going on here. Hola? Hello? Somebody's here. My heart gave in. Somebody's here. Hold on. Hold on, I'm gonna switch to night vision. There is not a sound outside. At all. I wanna look over here to the side. I have the light on because I can't see. Crap. Alright, turning it off. A part for the whole. A part for the whole. I have no idea what that means. What hole are you referring to? What hole are you referring to? I can see that going south quick. Sounds like frogs. This place is absolutely empty. I just kind of want to rule out if that was a cow or something. But there's nothing in this general area. I'm making my way back to the mansion. But if you look over there, you can see what looks like a structure back there. I want to see what's going on over there because I think there's something else in the back that I didn't really look at too much. I'm kind of hearing something as well. Khatia room chunga a lai khan me che au thom hi ron omin a lo hriat theia ring lo hle ma se a chiang viau mai pon lama te chun en kualin eng thil ma chu a hmulawa chuti rualin Khatia building le lampang avalak lai khan thil dum eng thilemoni hi room chunga a lo ve lai hi a lo vala fuwa Franco hian heti lai hian a hmulawani eng thil nge ton zel I lo en chun zom le teang What the hell is going on? I don't know what the hell that is. It legit looks like someone walking into the building. Right now it is inside the building. I'm gonna see if I can get a little bit closer with the night vision. For some reason my night vision is not picking it up. And I am not sure why. I'm right now just using the night vision. I do have my thermal here. But I just want to see if I could see what the hell. Who the hell went inside that building? Kot lai thim zinga hian mi hring ni om tak a lo thuwa he thil hi night vision camera tang chuan a chiang em mai ani a hnu de ma chuan ron ding chukin a bul hnai in te takin room a chuan a lut zui ta ni thin phudeu dup chung chuan Franco hian a vaina kha thil dum om angkha mu tur a lo om mi lovani he mansun hi hun rai tak chung mi hringin an lu alum to lo ania mi hringin an tlo meu lovani zanlaya kalphei chu an arin om lo khop mai ma se zanlaya a thil ton le mu te kha eng thil chunge ni tang le he hmun lua tu in nei tu te nu pa thla ni an soi kha ani du mel khop mai all from ki John hian a TikTok account lama hian video chi hrang te a post ve thina chung zinga chuan thil dang lam bik tak mai hi a tel ve tlat maya chu thil chu uluk dawin I lo en teang
heta thil lo lang hi eng thil tak nge ti hriat thiam a har hle mai a mihring chu ani lo ti a chiang reng mai a an sui fo thin rei kan tiang chi te pawh kha ani du hmel viau mai amit om dan te a thawm ron chhuat te kha rap om ve tak chu ni eng thil nge ni a rin ve le a lem nge a tak ni tang le outdoor saulong le a thian pa hian dragon manor in rang hi camera le flashlight ringot mang hian an fangkual duna he hmun in rang tian soi hoi hoi hmuna hian tre turna tur thil hlauhawm an hma chhon don ti hrengat se chu an kal hau lawang le 这什么图？这是清明上河。我操！谁？啊！哎呦我操！哎！啊！我操你妈！回来！你搁门口待着，我看看，我看看咋回事。咋的？哎呦我！我去你妈的！我操你妈！我操！我操你妈！我操！哎！我操你妈！我操你爹个老人！哎呦我！我去你妈的！我操你妈！我操！我操你妈！我操！哎！我操你妈！我操你爹个老人！thil chi rang rang chu thil pa ngai lo chu an tong ngal pang maya le khabu an mania ron kang te chu mu in an hlau dun hle maya he thil thlen hnu hian chuat no na hi ama chuan aron kanga vuan tu keng tu om ang mai chuan aron oma chuta hmun phia hi ama bok chuan aron kang le ur maya an audun chiam mai po hi ama khran lawani thil om tak po ani zok ma ome 谁？哎呦我操！哎，谁？出来！谁？哎，谁？出来！谁？我操！现在真的，我瞬间感觉这心土土的呢。操！哎，老外！我操你妈！Bolet chopstick te chu an mani chuan ron che in an ron tla a kong khar pui te chu khoi tu om ti hriat tak hian ama chuan aron in khara mu thei si lo eng thilemani tak chuan hemi te thian dun hi ti thaya ti hlau chu atum ti aron chet vel dana tang hian a chiang viau maya he dragon manor hi mina zong ta na tlo a him lawani ti a chiang reng mai